emai chu le khathiam thei tak mel tha le chelo tak an skula lar berani a tuktina ti danangin ma taka athawa in siam felin anau station nen anu barbarain an school khenga tha a ema le a best friend list chuan soituran nga dun le to khop mai chuti lai chuan din kan mu ve le a ema anglo taka thatchia le khazir peilo ni a le khazir ai chuan video games khelnan hun amangna sa zoka apa in school la tlai trip thua shil angai reng mai ni Steven ti ming puin ema chu ron haya list chuan a thia nu chu a chei chun zom nga zata ma se ema chuan engwaka angai lo Mr. Christiansen anjirtir tu chuan atuk zinga school trip Neiturin Trinity Islanda an kaltur thua puan chuan an class chu an phurtlang hlom hle mai din le MIT chu classroom kongka anin supala din chuan ai vaklo ti sha takin film khurta che lalfanu atia lunch anei line li si chuan an school trip Neitur chu Steven nena anin mu theina hun tha ani thut thei tho soya ma se MI chuan asoi thui pui du mi alo trip hi enjoy zo kang romance lama hun man ai chuan ti pa in dina apple a lai chowa mel fuwa Miss Colorin skula chemte pai phalani lo wangin dina chu how ve chia bok principal office lama anin zui chu en pa in li si chuan sotyang mi pa su chu nai hau lo tur ti in ema ashila Steven a hi amel thania engange dina te anglaka ihuni khoral mai thin ti in a zot zuya atuk zinga amazing tho chu an trip nei tur wangin a phurli a din ro chuan school trip ti vel chu angai ho angreng biao apa ti luina wang chawa kal turani bus chunga an lut khom chu an phurtlang to hlom hlia Steven a bus lon tur chuan ema bia a list chuan alo chei zui le zat an kaltum na mun Trinity Island chu an thengta a Miss Collery chuan pula anin ti hadam thei tur thu puang lo loin dinar ema alet le vectorin acha telnoma ema le thiante chu hlim takin tuyan chenga din chuan in chunga tangin alo thireng chumi tlai chuan Stevenan anwaya private boat party tel turin asom ti achila ema chuan kaltum lo viau ma sila a thiante nor luina wang chowina kalveta a chu zan chu light moi tak tak te lim nuiri te chuan akhata ema in achian nu azon kwalna lama Steven le meiche pakhat info plai mu fuwa bum nia in nga in le zakru tak chungin ngoireng in kalsona din chuan lo mureng nuisuk pa in ibial pa chuan damlai a chena ni moti a ema chuan ilo boina tur om lo ti in akalsona police an lo thleng thut damdoi mang anom le om lo check an tuma longa om ho chu an boy ta noi mai siren ri roi le mishing boy murmur kara chuan ema chu longa tangin a tapala din chu zawang thave ngal an bulloka longleng oma chuan anin ban kai thei shama chu longleng chu longliana chuan alain thlung beta ma se din chuan hrui chu azai chata ema chuan makti takin chutia thilti chan chu zota din chuan policeman ni kadu reng lo an kalyam nuwa kanet le maidonia atia ma se an chuan na longleng chu tuifon wangin longliana tang chuan a in then la ta doi mai an mu phalo ta hial maya ri rufim po an man thei main khom da nei thak thut thlitle humin tuye a phone ri hlupa an longa chuan navigation a box si lo an ma tui phone chuan aron khu zui ta mia mai an longa chuan thei to pin anin vuan beta atuk jing khwa lo war chuan Arabian tuipui khoilai bira nge muni anom ta a din chuan a phone chu enwat athimak mai ema line signal nei box si lo ema chu thinrim na le beidon nei na khata longlian kha anzui mai lo chu poyati zia tho soya ma se din chuan anon zon mu mai rin thu soin hadam turina shila ema chuan an ma hlataka island fi alo taka lang chu mu a be se na nei le ta din chuan island lampanin long chu akar ngala hunrei tak an be nu chuan Thliarkarah chun thengta a leyan ra rualin ema chuan signal a zong hala ma se om theilo din chuan long chu hai ngalin fair gana mu a alatang kaitakin ti ina da tha a resort lama chuan Mr. Christian Senan ama zana an party wangin an trip a cancel thua puanga list chuan lauthong rutakin Miss Coleribula ama zana MI alolet lo thole Steven nena anom dunarin wanga midang shil lok lawani thoshila
minglamna an nei zo chuan ema le di na te chu anum ve lo ti an chuak ta a an mangang hlom kher mai police ko nga lan ni a mase police chuan chu tiang case chu a thlen fo thu le a then chu an ma ni thua an lo let le mai thin thu soin tuipuya bo an ni ro chuan zon mu an har sat thin thu an soya chanchin thar chuan an chung te ve ve adeng na khop mai dina pa je ka chu rang takin skula akal ngala emai no barbara le apa tinen anin mu a an pathum chuan channa an be sia mase principal chuan engma soi the anei ri lo Thliarkarah lama thung chuan ema le dina te chuan an che vel chu an kal kwala tui kho thlan mu a dina moi tilutuk chuan fiam thuin ema chu thalak sak turina ti a ema chuan cheklak pa in iti tak tak em ni heta hian kan tanga hetiang hi moi la ti theamo alo tile deu shepa hp Princeton ka lu theina tura ka mak kholna tan ka mamosin heta kan tang ani chuan ka thorim na thlon ve kang ati a inhyal chung zelin lungpui chunga an lona longkal fuin anon mu fu be seina nen an malam an thira ma se tuipui phone lup lo chu mu tura omlo chawle ril ruha takin an le te a ma sen longleng kha tui phone in alo len bo dei to zana lo ni chuan an mangang to hlia dina chuan meilian thamwak loina chema emai khuramu chuan ngoi ringin akora phela apita a emai chuan nial zet ma se alata a chumi zan chuan a voi khatna tan pa ngai takin melma angnilo beise ina nei sham tumin anin bia a dina chuan tuine momiron mumayang ati sapa atuk zinga dina thanghar chuan ema mu zo lo wangin azong hal chungchunga leya SOS ti azyak lai chuwa muta a engei ti pain apan phia ema chuan mi tuine mo a mu tak mialin an muloni ro chuan tui chunga mamo kan zon kho manga yang atia din chuan kor phelin tui chunga alut ngala ema chuan lo thli ringin avoi khatna tan mithat chepolo tak anga mulovin mi huai sen tak angina muta a hotel lama chuan Mr. Christiansen chuan din le emai nu le pate bula police in longleng tereute dina te pani man ninge ya anrin an mu thoshila je ka chuan mangang takin police lamin engman ti theilawani chuan private rescue team karwai mayanga ti a ma se Mr. Christiansen chuan do the sham turati in police lamin theito pan chwa me kani atia Thliarkarah lama chuan tuiluang lai in tur thal tomin emai chu thun hiama ma se tuine mo ain thareng ni inain sia a aw manuam lo hlea ngai thalo ru takin thingkung kara chuan a lut pheya anom na hmun le andin hmuna wanga hlonan nei ve chuanin lungrual takin an pani in na a tho dun tira thingzar le na mangin buk te an sa a nisa le rualaka himdan an ngai to ma saberani ema chu tuipui kamlama kal le in SOS ti aziak le a an pani in Thliarkarah anei thei turang chi shimshiman zongta a din chuan balhla kunga mufu a amin chulovin ema pevezela alima chuan hadam takinan oma ma seni sel tukwanga khulum nen emai chuan ke kortlon hak ring she omatia ma se dina bula ke kor halawa om top chu she si a ke kor chu pothlerin ke kor bula asiam taringota muang changle inzaruton taksi in anin nel chhotial tiala emai nu chu abeidong chhotan ta hle mai emai le dina te zonna case close ani thu chanchin thara an puang lai aina an pani chuan thia puan ni in police lam chuan damlai ni lo ruang zonin an zong ta a emai now Stacy ho puya pa chuan rota ma se Barbara chuan afanu ruang tal mu ala in be se atuk zinga chuan je kale Barbara te chuan Thliarkarah an ma ni ngein endikturin private helicopter an ruaya khwa thim don nai chuan meibula emai chu thu a achungte ngai toina mit tuetla a dina kuthlei chuan an bulloka mishing luru athai chuak nol mai emai na mu chuan ra pin hlau emema heta hian kan thive don ti roti in dina zota dina chuan sangaman tu putare mo swa mangpo ni mai thesin ma se ke ni chu kan dang lama kan let le hun ngak tu te kan neya kan pania kanom dun chung chu heta hian kan thilawang ti in emai chu thlamwana ema chu fop ta a emai hlo po chu re duak mai chumi zan chuan thlipui le ruwa puina satakina thoka an pani chuan in kwa betlatin an mu a Thliarkarah chu ari hum ringa ma sia voi khatna tan emai chuan hlau ta bik lo ruwa surte chu dawin zalen takle
eng thol takin a om theita a zinga than har chuan di na mu lo wangin lau thong taka ko chungin a zonga ma se di na chuan a ko ri lo shelo ram noya le lai lai awa muta a alampana phei chuan tluswal palin a khu pati pila di na chuan panwatin aliam chu tuam sakpa chuan ichunga hian engma ka thlentir lawanga ti a tui kho thla hmuna anin bua line di na chuan anu kara accident a thi dana voi khatna ta na soi chuak ta a emai chuan ngoi ringin a lo ngai thla a tunma anglo takin di na chu sha thiam na nei tatlat raron sur le chuan no pangang main di na chu hlim takin ro dawin a zuang kwala ema chuan hlim takin anuiti sha takin alo thireng an pani chuan ro hnuaya chuan an lam duna Lohna reng an nei to lo di na chuan pangpar thliakin asama atar saka ema chuan uang thuang dewin ruapui le thlipui dang thleng le se ka duni ati a di na chuan ani chuan in ring ro alo thleng le trep to atia emai te pani an bo tang chuan thani lai liam to a an zon na chu ti top vekani to ma se barbara le ema thian chen khatte chu la beidong do lovin barbara le je kati chu helicopterin an thlok chuak le ta a khochung nen lam an zong kwala ma se omzia nei lem lo je ka chuan thohokin ho hun to ni ma na ati chuai reya barbara chuan alu buringot Thliarkarah lama chuan di na chuan anuin thon thua shil pakhat emai shil ve in nitlak ma che hian wana rong shing mak tak alang china ma se chu eng shing chu be sina nei te chawin an mu thei thin ati ni ti in ma se di na ngei po in chu eng shing chu mungai lo hunaliam ve zela di na le emai te chuan Thliarkarah nun dan chon thiam to hlia chotan sangan man mai china ram hnuai chunga an chen na tur in te takte sa in thlipui le ruwa puite lirnging te a thlen chang te chuan adventure anga ngain an nui pui mai mai thei to a ni khat chu pam thing hnuaian online emai chuan anin tonma khan midanga kop thinem ti di na zota lai deu takanuin di na chuan an skulami mei che pakhat ani aya upa ma se tana engma lutna nei to lo chanchin chu shila emai tan chuan thil thar vekani ti asia boruak zang khai taka siam lui atum sham shama chumini tailam chuan thean zon khom lain an chung zona thlona ri hum an chia a rang takin lui kam lampanin an tlan ngala dina chuan ema beka fair gan kha zong ngala ma se lo om to haulo chuti chung chuan thlona chu lo thlok hle man to si riruna takin emai chu ding top engthile mo chuan an bungro aru ni ti an hre chuak chia nia liam le po chuan engthlo nama aron thlok le to ngai lo chan chu an ni be se na chu muang changin are tial tiala nga reng chu top sana chulai muna kum khwa ta na nun man chu an rel topa ma se tlai khat chu thom maktak ram noi tang chuan ron chuak ta a ti na chuan chemte lain thom chhuana lam chu pan ngala emai chuan azui ve zela keite dum lian tak an ma chuan ron lang ta thut mai anin be fe nu chuan di na chuan a that thei ta shama chumi tlai chuan ni ta tur thlirin an thua an pani chuan survivor diktak Thliarkarah khosa an ni thon puanga sapel dan te zirzelin tuin tur da khol dan te an hrichuaka an pania in tran pui ton an zir chuak boka in lama an chung te chuan nun pa ngai an mang chhole tana to khat chu emai omanuam lo alwak ta chia mai din na chuan irai lo tiro irai em ni ti na zota emai chuan arai lo thule athil ewanga luak ani arin thua shila thingkung noya an mutha dam line engemo hian chunglama tangin an bungrobo to hoka aron thlak ta ngau ngau mai anen chau chuan zong te lo ni an fair gan bo po kha ron thlak tel nge nge a fair gan an nei le rual chuan thlona thlok ri an shinghala rang taka thu chuakin ema chuan fair gan chu van lam hoin akap ngala atopa chuan chan chhu an nita airport a chuan an chung te le thian te chuan mit tuinen loman nen an lo muaka an be sei to lo nuwa mule an ni boka mit tui tlala an tam ema le di na te chu an chen na in ve ve a hruai shan an nita a ma se chu mizan chuan a rukin di na chuan ema muturin a kala an pani tan chuan khovel chu an chen ngai lo nang mai ni to chulai mun ni lo Thliarkarah zo kha an khovel ni in an shiani emai chuan akha to ka anu le pa pindana an lu reng tho soin kal turin di na chu chila atuk maya an let le lomna partia kal turin asom ngal bok atuk zana chuan anin chu limna nui mel le light eng moi tak takin na khata mitin chuan andam chhuana chun lom pui hle a
ema nu le pa te chuan an tong trai sakna le an rin na te wangin pungkhom ho ne na chuan lom thon soya dina chu akil khata ngoi ring in adinga emai now Stacy chuan pan nain enga tinge an ruala hlim taka huna man velo zota mi puizinga omnoa mati lo thuina changa ema chu en pa in mit mei chuan abulakal turina kawa ma se ema chuan amulo der tla thung ngoi ring in party chu chwa san ta daya annon chu an boma anga an let le ta a emai chu local celebrity anita der mai mei chewai sen Thliarkarah dam chuak tia larin TV interview te magazine cover le viral post a mela langrenga dinai ro chu mal takle khohar takin alang lo china aom le to a achang chuan skula in muin in nai taksi ma se in lat taksi in anin en ringot zela tlai kha chu emai na kola ma se dina chuan achang du lo Stacy chu uru ma kalin I bolai khan kanchan hlin don ta che mo kan ti a kanu le pa te phei chu an ke chevek mana ma se tuna chuan dam takin kanom ho le to a chu cho poimo ber ati chuan emai chu Thliarkarah nuin anau chu ko a ti chuan an unawin an school prom night a kaldun an rota an hak torte in thlan sakin an samanin siam saka emai chu hlim takin anui vele theita a ma se chungri lai ro thil rit tak akal san theilo hian a wai betreng tui phone ri te an buk te takte nuam taksi te Thliarkarah dina ori te chuan alakyan san theilo dina chu anu thana amaina kala anu than lungkhoi chung chuan kanu min mu theila kati ani khamu vela kati ni ati chuaka Thliarkarah ria ring na te anom laya alo na te Hmangaihna te chu amit tha alang wai waya achung rila apai ruk reng ain thiam lo na te akhor na te le emai angai na te chu trapin sumin asoi chuaka zanlama chuan music ring takle lim thom chuan boruak achi ane hlea an school gym room chu kormoi tak tak te light eng tak tak le thalai rual himmel te chuan a khata emai te una po thleng ve to in chulai muna om hawa chuan mu arin si lo ma se be se ruk mmc ema chuan a zonga DJ chuan lahot tak tak a playa an lam so loma achia nu lis chu emai bula lo kalin ponlama mu tora nei thoron shila awo po phurna wangina khur thei hialani shethiam lo takin emai chuan ponlama pan pheya ro suri po aring tol he mai ponlama ro do chunga dina loading reng chuwa muta athom no hak chu taksa abet vekto asamla chu roina farna sel he bok ma se mitmeng chuan emai chau ain thunga engmo chen chu emai chu ding top alung phut rual chuan Thliarkarah an hun man dun a hre chuak zela Thliarkarah an nui dun te an mei chem te anom dun chung chu an thi lo tur thodi na soite kha hre chuak warwara muang chang in dina lampan chuan akala anai paule ame tuitla tur chu dana har sau zela dina chu zam takanui luin thila soi swal chuan anin kara thil om nget lo tak chu acha hlawa ro chu sona sa zwalin an pani chuan an hu vekto ma sen poiti lo ve dina bul naya thlen chuan khopui lo ri a Thliarkarah an pani thonzom tu angchia khan emai chuan zoi saphian I local ve lo ati a dina chuan okhur chung hian zoi te in kashil to che kha I chunga thlipui khan atop tir lawang che ati chak zokang che kati kha ti a anin kara bang om chu cheta ema chuan akwa thlopa dina chuan aya ngeta lo kwa le tin a thla vai chuan achan don tai moti mai turang hetin akwa ta wongwonga an che vela thomri zongjong chu re vek ruwa sur le thinlung pani in thumron tluk tluk te chau ti lo chu